Chuan thil pakhat dang leh ka vei deuh mai pakhat chu Mizo dawr aiin Vai dawr thil lei hi i nuam kan ti. Kan tlang nel zawk. Hei hi mi hrang hrang te pawna kan experience vek tawhin ka ring. Sumdawng te hi kan in enfiah deuh a ngai. Vai ho hi chu tinan an thawmhnaw zawrh te hi han en ila ah kan tih loh thleng thlengin ih an rawn la thla rawn vawm thla zung zung a ti hian kan lei sak loh pawn thinrim hmel hi a pu ve lo reng reng. Hei hi ih an fak awmna pakhat a nia. Mizo hi chu ah kan zei tawk lo sumdawn hi kan thiam tawk lo nge mawni ka hrethiam chiah lo a ti hian thil han en ila. Pahnih pathum te han pawt thla ta sela, lei sak lo ta ila, an thinrim emaw tih mai tur khanin i dawrkai tena ti hian a hmel smiling face hi min min hmuh lo a ni chu. A dawt leh ah chuanin i hei customer te lo biak dan. Ahh hi kan zir ve deuh a ngai bawkin ka hria. Heti nan kan incheina te kan en thin a maw? Hei hi chu sum a ngah hmel. Hei chu a nei vak lo ang e, man to deuh chu a lei thei lo ang a. Tiang zawnga lo treat te hi kan ching thin a. Mahse kan hriat tur chu hei sum ngah fe fe ah smart taka inchei peih lo hi mi tam tak an awm ve tih hriat tur a ni. Tin, sumdawng tan khati zawnga lo thliar chi pawh a ni lo a. Maw? I mi rethei deuh pawh ni se, an chhungte mi hausa deuhin a thil eng emaw thil tha an leisak dawn te pawh lo ni thei a. Maw? Hei hian a lei thei lo vang tih vel hei chu kha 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 chu to lutuk kha chu a tia hei ah rethei deuh anga lo ngai ang chi te hi awm an awm thin bawk a. Maw? Kha kha teh dan dik a ni ngai lo. Tu pawhin an duh zawng hi rawn en rawh se. An duh duh an rawn bel chiang ve ang chu. Maw an rawn zawt ang a, thil lo hrilhfiah hi kan hna tur a ni. Chu chu khuareiah kan ram leh hnam tan a la tha dawn a ni. Khatia i zaidam taka customer te duhsak taka i kan lo tih khanin He mite hi chu dawr an nuam maw? He Mizo hi chu dawr kan lo nuam em a ni te kan ti ang a ti hian vai ai chuan kan chipui te, kan hnampui te eh kan dawr ang a ti khan ram leh hnam kan humhalh a ni mai dawn a ni.